Awle, tun tumah chuan subscriber te leh viewers te chi bei leh vek ule. Vawiinah chuan Mizo history a inhnialna lian tak leh hriat chak awm tak mai Vanapa thlan chungchang kan luhchilh dawn a ni. He video siam tur hian hnah lan leh rabung khaw hruaitute ve ve kan bia a, amaherawhchu rabung lampang hi kan rawn content hmasa anga video te a thui lutuk ang tih a lo awm a, side B lamah hnah lan lampang kan rawn content leh dawn a ni. He thil hi a lian tham em em a, Mizoram sawrkarin a la nem nghet lo a, Vanapa thlan hi hnah lan tui tho ah a awm a, tichuan rabung zawl nghak ah awm ni a hriat a ni bawk a. Rabung atangin Pu Kawl chhawn a. Pu Kawla biakna kan nei dawn a ni. History te an hre em em a, document te min rawn tawn vek a, an rawn phawrh chhuak vek dawn a ni. Ngun takin ngaithla ila, khawi khua mi zawk hi nge dik tih comment lamah aw. Oh hello. Hello. Pu Kawl chhawn a maw ka biak? Aw ni e. Nia, Vanapa chanchin hi ngaihsak hi ni e sang khat zakua sawmkua pahnih atang khan a hluar ta deuh a. Tun hma lamin Rabung khua, Aizawl khua ten an thu hriat tawh te an lo sawi chhuak zau lem lo mai pawh a lo ni a. Kan han hriat theih dan tak zelah chuan keini khua mai ni lo hian sorkar pawhin hnam pasal tha te hi a lo ngai hlu ni tur a nia. Kum 10,000 97 May ni 20 khan North East Hill Area Party te hruaitute Shillong-ah kal khawm an thu pass pathumna ah chuan mahni hnam pasal tha te an thlan leh hmun pawimawh te chhinchhiah ni se an lo ti a. Chumi thu chu Pu Si Chawngkunga Minister khan a um zui ta kan ramah chuan tichuan Hnahlanah te August thla 10,000 97 ah Hnahlanah kal a, upa te thei ang an kawm a, Vanapa thihna hre thei khan lo awm lo va. Tichuan a kal zel a North East Khawdung Seiah August ni 12 ah 10,077 ah chuan Vanapa thlah ngei mam tuk a, a va kawm chat a. Ani mam tukah chuan Vanapa chu Manipur a thi a thlan chu Dimphai tualcheng bulah awm niin a lo hrilh thung a. Chuan kal zel a ngopa ah Vana pa tupa tho North East Khawdungseia mam tupa nau Pu Engliana ngopa A va kawm leh a, Pu Engliana chuan Vanapa thihna a hriat loh thu kha lo hrilh ve ve ta a ni. Chungte chu Pu Chawngkunga hma lakna kha a ni. Chu chu a diary ah pawh en theih vek a nia maw? Aw aw. A la kawl tha reng ang. Tichuan chumi hnuah chuan Professor Pu Darchhawna Art and Culture Director a nih lai khan Vanapa thlan pawh an zawng ve ngei mai a, amaherawh chu a hmu zo lo va. Chumi thawm atang chuan Rabung leh Aiduzawl yma te kha khan an harh thar ta, tun hma a Pi Lalluti te Pi Aitlangi ten zawl nghakah vana pa thlan a awm tih an lo sawi thin a, an lo mut bopui mai mai kha an hre chhuak ta. Tichuan Pi Lalluti hi kan sawi thui deuh vang a, a pasal hi Vanhnuai Liana ina awm thin. Liankhama in dang in zawl nghak thlengah a hruai chem theri chumi fapa chu a nia. Chem theri chu chu harsatna avangin Vanhnuailiana inah a lo tlu lut a, tichuan Vanhnuailiana fapa Liankhama chuan in dang khan zawl nghak thlengin a hruai ta. Zawl nghakah thlenga a hruai takah chuan a in atangin chem theri chuan pasal a nei a, An fapa Rothangvunga nupui chu Pi Laluti, Vana pa farnu Chawng Zakhawli tunu a nia maw? Leh zel a na. Tichuan Pi Laluti hnenah chuan Chemtheri chuan zawl nghak a an awm laia Vana pa chunga thil thleng a hrilh a ni. Zawl nghakah sakei hliam an zim a, Vana pa fapa naupang ber ral duah chu sakei chuan a seh hlum a, Vana pa pawiti lutuk chuan Engmah lah kan ni tawh si lo a, tha chu a va na duh thin em? A ti thu te. Tin, Liankhama leh Bawrhsap an inbiak laiin Vanapa chuan Lal Leikapui dingin a lo thlir ve ti te. Tin, Chemthari chuan Vanapa chu putar a nih tawh avangin nau a awm thin a, an inah te hian kan leng a, A kut lehlam hi silai muin a hliamna hi a dam hi a hlai deuh bik a, naupang te chuan ka pu kut phek an ti mai thin tih thu te. Tin, Vana pa chu a thi a, A thih hnu kumah a nupui pawh a thi ve leh tih thu te kha Pi Lalluti chu a mo chu a lo hrilh thlap a ni. Chu chu an han hriat chhuah khan Pu Thangzuala te, Rohmingliana te, Lalbiakzama te, Lalzika leh Kapchhenga ten tape recorder kengin sangkhat dakua 92 kum tir phat khan an han kawm ta. Tichuan an kawmna thu chu art and culture ah an theh lut a, chu chu art and culture lamin an han ngaihthlak a, an han bawl zui chuan Pu Silai Tanga pawh Rabunga mite nen zawl nghakah an kal ta, thil awmzia an han finfiah ta a. Chumi thu kal zelah chuan zawl nghak chu nem ngheh tumin 2004 May thla lai khan nem ngheh tumin sorkarin hma la a, Marawh chu fimkhur thu hla ah sawi duh nei te pawh an awm takin tiin hun an han hawng a. Tichuan hun tawp dawn chep a, June ni 24, 2004 ni ah khan Hnahlan lam atangin Vanapa chu tui chho kamah sakei se a thi emaw khawvawt vanga thi a hmun a phum tih ang thu kha an theh lut ta. Tichuan zawl nghak nem hneh tumna kha a chawl ta hrih mai a maw? Kha a ni ta phawt a. Bakah chuan Liankhama fapa Hrangkima hi zawl nghaka an awm lai hian kum riat kum kawmi vel a ni a. Tichuan zawl nghak an chhuahsan hnuah lal a lo ni a, a awmna hnuhnung ber hi chu Aiduzawl a ni a. Tichuan, Aiduzawl-ah 1952 lai khan a lehkapuiah hian Middle School Headmaster Rokhuma leh a thiante an thu a Salvation thusawi ngaithlain chutih lai chuan Hrangkima chuan Zawlnghakah khian Vanapa thlan a awm a, nangni tlangval ho hian han chei tha ula a chhinchhiahna te pawh han siam ta cheu tiin a lo sawi a. Chu chu Pu S. Rokhuma Headmaster chuan Zawlnghakah Vanapa thlan a awm alawm tih thu Tukura ziak atang hian kan hmu chhuak a maw? Kha kha Hrangkima fapa chungchang sawi dan a lo ni a. Tin, Pi Ai Tlangi ti a hei hi 1979 piang a nia. Zawlnghak Sangkhua an awm laiin kum 13 thinchang kuai rual a nih tawh chu. Chu chu a nia, chu chu Vanapa pawh Zawlnghakah a awm ngei. tih hmutu a ni a. 1961 leh 1962 hian a zawnin zawl nghak ram hi a zau tham a lo ah che a nia. Zana an riahna ah an bawk a, a fapa Pu Lalhnuna leh a thian ten hmanlai pasaltha chanchin an sawi a. Vanapa chanchin an sawi lai chuan Pi Aitlangi chuan, E, Vanapa thlan chu khuti laiah khuan a awm alawm, ti hian a lo sawi a ni. Marawh chu a pawimawh dan tun la hre lo chu Pu Lalhnuna te pawh chuan khawngaih a tukah zuk en hriat e tina chang pawh chuan an lo hre lem lo va, an lo ngawih bo pui leh ta mai mai a. Pu Lalhnuna phei chu hei tunah pawh kum 94 upa nia Rabunga la awm a, a la biak a la kawm thei a ni. Ang kha a ni a. Tin, a dang leh ah hei Zawlnghak Sangkhua awm ve tho te han sawi ta zel ila, Lalkai, hei hi North East Khawdungseiah a tunu Pi Rodai a awm a, Pi Rodai hi kan va kawm a, a ni sawi dan chuan ka pi hi zawn nghak sang khuah awm ve tawh a ni a, i hmeichhe naupang fel tawh tak an nih thu a sawi a, a ni chuan zawl nghak a kan awm laiin Vana pa te chu veng chhak lama awm an nia, puan kawp sin hian nilum aia ka hmu thin a ni. Tih thu a lo sawi a ni. Chu chu Ngopa tualbung a thi a ni a, mahse tunu Pi Rodai chu North East Khawdung sawi a awm a ni em aw? Tichuan ni 12 thla li sang ni 17 ah khan a chenna inah kan va kawm nghe nghe a ni. A phone number te pawh hei kan la chhinchhiah vek a maw? Tin a bakah midang Chawngkili tia Ani pawh zawl nghak sang khua lo awm ve tawh tho a ni a. A vapa Pu Sibawl Kunga chu Champhai veng laiah a awm a. Tunah khian kum 90 a la dam chuan kum 90 a nih tawh ka ring. Khua khat vel emaw a ni ang a. Kan kawma 2017 April thla a tho khan ani chuan a ka pi hi zawl nghak sang khua lo awm ve tawh a ni a, ka pi sawi dan min hrilh dan chuan zawl nghak awm lai chuan Vana pa chu a thi a, a thih ni ah chuan mi an tam khawp mai a, a thlan pawh hi lung mum lam deuh chher loh hi an phun mai ni hian ka hria, amah chiah chu ka va hmu lo va tih thu a lo sawi a ni. Tichuan Pu Sibawl Kunga number te pawh hi kan la dah tha maw? Chu chu te chu a lo ni a. Tichuan Pu Sibawl Kunga phei chuan Zawlnghak chu sorkar hian nem nghet thuai thuai se hla do chhan hi ka chak a ni. Tih thleng hian a sawi a ni. Chuvangin tui chho kam te chu engti kawng mah hian ka pawm thei lo. Ka ni min hrilh dan nen hian a inmil lo a ni. Tia maw? Tin, zawl nghak zang khaw awm ve bawk Sawng ri vung i. Hei hi hualtu a thi a nia. A tupa Pu Siza hnuna hi kan va kawm a ni. Ni kum 2018 March ni 16 khan lehlangin kan va tlan vang vang a kan va kawm a anmahni inah. Ani chuan ka pi sawi dan chiah bak kha ka hre chuang lo a sawi belh tur pawh awm chuang lo a ti mai a. Ka pi chuan zawl nghak a kan awm lai chuan pasal tha Vanapa te pawh an awm ve a, zawl nghak ah kan awm ho alawm. Tin, Saiza Hall-a pawh a lo zin a, Buhdenna suk hian tual lei zar hi a chhu khuar duk duk mai a, Lazar banah hian suk hi an phuar khan phei a, a hrawk hian nawr tliak hmuk mai ni tih thu te hi a lo sawi a, chung te chu kan va kawm a ni. Tichuan kan kal zel anga tlan chin a, hei hi a tupa Pu Arbiak chhunga hi Aizawl chhinga vengah khuan a awm a, kan zuk kawm fuh hlauh mai bawk a. Tlan china chu a sawi dan chuan ka pu tlan china hi zawl nghak tlangval inbuan chak zing a mi a ni a, Vanapa hnung pawh a lo zui ve alawm. Zawl nghak awm laiin Ngur Lal fanu Saihnuni nen a innei nghe nghe sin. A tia chuan ka pu chuan pasal chha huaisen Vanapa kha lal dai ngul a ni a, zawl nghak a kan awm laiin upa tawh tak chung hian pasal chha ho ram chhuak buk nghak turin a kal ve. Tih thu a sawi kha Pu Biakchhunga hian a nu chal ruali hnen atanga a hriat chu min hrilh chhawng a ni. Khang te kha kan han kawm a. Tichuan a pu tlan china chu a hun hnuhnung chu lungphun lianah hmangin 1930 khan lungphun lianah chuan a thi nghe nghe a. Chuan Pu Ar Biakchhunga number pawh hi kan dah a ti hian amaherawh chu chu khang kha kan sawi vek ta lo a ni a. Tichuan Chalthianga Tualpui khua nia Hlawn mual hnam maw? Tichuan, kum 1955 lai khan ah khan Murlen khua Sangkhuma nen an inkawm a, Sangkhuma hi a va zin ni tur a ni a. Tichuan, Chalchhenga chuan Vanapa chu zawl nghakah a thi a, an duhsak em avangin Liankhama thlan bulah an phum a ni. A thlan bulah chuan hlai kung hmawngin a zem hi a ding a, hlai kung chu a ral lek lek tawh tiin a sawi a ni. Chu chu a tupa Pu Chalkhuma khan a lo hre reng hi a lo ni a, Durtlanga an pen hnuah hian Chalkhuma tupa Lal Enga chu Rabung khua Pu Ngurvuana fanu Lalhlimpui a nei a, tichuan Pu Ngurvuana'n fate tia a zuk pan khan Chalkhuma thusawi a pu ina hrilh chhawn ang chu a lo hrilh ve leh ta a ni. Tikhan Lal Enga number pawh kan dah maw? Tikhan a chian dan te kan tia. Tin, Pu Ke Lian Vela Tualcheng khawchhuak a nia. Aizawl tan Mari West ah khuan a awm a. Ni sawm leh ni sawmhnih thla thum 2017 khan ka zuk kawm a ti hian a sawi a ni. Ka nu hi hrang chuai lovi a nia. Ram buai hma daih khan ka nu chuan ti hian min hrilh a, Vana pa chu zawl nghakah a thi a, a thlan chu khuti lai angah khuan a awm tiin a lo sawi a. Khuti lai angah khuan an ti khan an inhrilhna hmun ang atang khan an han sawi chu ni mai a maw? Chuan Pu Ke Lian Vela chuan a ziak a chhinchhiahna tang ka lo hre lo a ni. Tun hnuah hian Vana pa chu tui chho kam a thi tih te hi chanchin bu lamah ka lo hmu a, Mak ka ti khawp mai. Vana pa chu zawl nghak ni lo hmun dangah chuan a thi lo vang. Khilaia Lalrengpuia nu sawi dan nen pawh a inmil chiah a ni, a ti a. Pu Kelian vel hi kan zuk biak lai chuan kum 87 a ni tawh tawh a. Mahse tunah chuan a boral tawh nghe nghe a. Tichuan Pi Dar Ropuii Pu Kelian velan Lalrengpuia nu a tih hi Dar Ropuii a nia. Pu Lalrengpuii hi Sialam dar kawltu a nia maw? Do lian a tup, do chhiau a tup a. Dar Ropuii a nu sawi dan ti hian Vanapa nghilh loh nan tih article a ziak a Pu Lalrengpuia'n a nu sawi dan a sawi khi kan chhinchhiah tlat a ti hian a sawi a. Pitar tawh tak hian a tia hming hi an sawi chhawng lem lo va, zawl nghak awm laiin Vanapa chu a thi a. In pu te pasal tha a ni a, zawl nghaka in zin hunah tlawh ve rawh u. A thlan chu thing lian atanga pen sawm emaw lek a nih kha, tah chuan selulem leh fei ni awm tak pawh a awm tiin a lo sawi a. Tichuan Pi Dar Ropui hian. I pa nena zawl nghaka kan kal tum chuan Vanapa thlan chu kan tlawh ve nghe nghe ni, tiin a lo sawi a ni. Hei, Pu Lalrengpuia chu Aizawl tan Mari West kawipui bul lawkah khuan a awm a nia, amah pawh hi kan zuk kawm thin a. Tichuan, a dawt lehah chuan Hual Chungnunga, hei hi Sialsuk khua a nia, Sangkhatakua sawmkua pahniha a inleng pa Pu Ep Aisiama hnenah Pasal tha huaisen tlawmngai hmingthang Vana pa kha zawl nghak a thi a ni. Kan tleirawl laiin zawl nghakah kan zin thin alawm, tiin a lo sawi a. Tichuan Pu FI Siama hi chutih lai chuan Pu PB Nikhuma ina awm Sialsuk leh Thenzawl inkar kawng siam laia a mitir thin a nia. Hun hnuhnung chu Rabunga a hmang a, sangkhat kum 2024 khan Rabunga thi a nih chu. Tin, chhun hranga an sawi leng a, Lamzawl khua ania. Kum 2005 khan Pu Ke Lalhmuakliana Rabung khuain a va kawm a, a va kawm tum chuan Pu Chhun Hranga chuan zawl nghaka kan kal chungin ka nu ten hei hi Vanapa thlan a nih hi an ti a, baibing kan ve thin a. Tin, thlan bulah pawh chuan tui luan kawr pawh a awm tiin a lo hrilh ve bawk a ni. Chu chu Pu Chhun Hranga'n tui luan kawr a tih te hi zawl nghak sang khaw chhunga an tui khur pakhat awmna a lo ni reng mai a. Tichuan Pu Chhun Hranga hi kum 2007 khan a thi ta a. Tichuan hei Pi Dar Ropui te, Hual Chungnunga te, Chhun Hranga te zawl nghaka an kal hun hi zawl nghak sang khua awm tawh lo hnu daih Kum 1930 lai huna Thanzuala ho Liankhama tupa an awm laiin in zakhua vel an ni a, chutih hun lai chuan an han zin a ni tih hi kan hre chhuak thei ta maw? Khang khan. Tichuan, helaia mi hrang hrangte thusawi hi han khaikhawm ta ve hrim hrim ila, Zawl nghak sangkhua a din laiin Vana pa te chu veng chhak lama awm an ni a. Tum khat chu pasal tha ram chhuak buk nghak turin a kal ve a. A fapa Satein a seh a, a thanat zia a sawi chhuak. Zawl nghak naupang thenkhatin ka pu kut phek tiin an ko mai thin a. Tin, Lalte inbe lai pawh a lo thlir a ni. A thih ni ah mi an tam hle a, Liankhama thlan bula phum a ni a, a thlan bulah hlai kung hmawng phuar a ding, a thlan lungah selulem leh fei ni awm tak a awm tih thu te kha khaikhawmna deuh a ni awm e. Tichuan, Pi Dar Ropui hnena a thlan chu thing lian atang khan pen sawm emaw lek a ti leh He laia Pu Chalchhianga'n hlai kung hmawng phuar a tih hi a inmil duhawm hle in a lang ta kha kha. Chuti chuan Pu Chawngkunga hmalakna kha kan sawi tawh a, midang hmalakna han sawi ve leh zawk ila. Chu kum 1992 April thla ah Pu Silai Tanga chuti laia Art and Culture Joint Director kha zawl nghakah a kal tih kan sawi a maw? Chuan a, tichuan hemi tum hian Ngopa khua Pu Engliana leh a fapa ram hmangaite pawh an kal ve a. Pu Lai Tanga pawhin interview ang reng ti tiin Pu Engliana chu thu te zawt a, Pu Engliana chuan Vanapa thihna a hriat loh chungchang thu a hrilh bakah khan ka pu ral duh a nupui leh Vana Van Chiaua fanu te chu kan tlangval laia kan ina thi an ni a, an dam laiin engmah zawhna chang kan lo hre lo a ni. A pawi ngawt mai, Vanapa tiin Vanapa thihna a hriat loh thu te kha Pu Silai tangah kha lo hrilh diam dawn a nih chu. Tin chu bakah chuan Sakhming chul lo Vanapa tih lehkhabu NB Sanga Chhangte in a buatsaih chho lai kum 2004, 2005 lai khan Vanapa tu chhuan te a kawm hlawm a. Pu Englian leh a fapa ram hmangaia a kawm a. Pu Engliana chuan a Vanapa thihna a hre lo va, chuvang chuan sorkarin an nem hle zawk zawk chu kan pawm thei ang tih thu te pawh a lo sawi a ni. A kha a ni a. Tichuan Aizawla awm Vanapa thlah te, Si Chawnglian Chhinga, Si Elkima leh Si Thasiama te pawh a kawm vek a. An pu thihna kha an lo sawi thei lo theuh tawh a. Chutih rual chuan Pu Si Thasiama Aizawl bawngkawn a awm a kawm tuma a sawi dan tak NB Sanga Chhangtein min hrilh dan chu tiang hi a ni. Kan pu Vanapa chanchin hi lo chik nachang kan hre lo va. Ka pa te lah in thil chhinchhiah nachang an lo hre lo bawk nen. Ani chungchangah engmah min hlanchhawn kan hre bawk si lo. Vanapa hi khawchhak lamah a thi tih chu kan hriat dan a nia. Van hnuai lianah a zui miau va, zawl nghak awmna ka hre lova, tui chhoh awmna pawh ka hre bawk hek lo tiin a lo sawi a ni. Tichuan Pu NB Sanga chhangte phone number pawh ziakin kan dah tha a, han sawi kha phone ami chu a buaithlak deuh thin a maw? Tin, chu bakah chuan Pu NB Sanga chhangte bawk hian ni 20 thla 7 2004-a tui chho kama mihring phumna thla nia hriat an hai chuma kal ve Pu Lalchuailova Art and Culture Department-a Research Officer kha a kawm a ni. Pu Lalchuailova chuan thla nang tak chuan lung chu a inrem ve a, mahse Vanapa phumna a nih leh nih loh engmah kan sawi thei lo tih hian a lo sawi a ni. Tichuan khang kha Pu NB Sanga Chhangte hmalakna kha a lo ni a. Tin, Pu Engliana nau Si Chawnglian Chhinga hi Pu Rammawia leh Vanlalhuala ten nikhat thlakua 2005 ah an lo kawm a. An kawmna chhan pawh ni 30 August 2005 ah khan Vanapa chungchangah symposium nei a nia. Chumi tuk tuk leh chu September ni khat a nih chu Pu Rammawi ten an kawm tum chuan tah chuan Pu Si Chawnglian Chhinga chuan kan Pu Thangza Chhinga Vanapa thihna hmun hi ka pa Zu Mura pawhin a hre lo. Pi Ai tlangin Vanapa thihna chu helai zawl nghak hi a ni tia a sawi hi a dik berin ka ring tih hi a lo sawi a ni. Tichuan, ani hian kum 2007-a Vanapa lung zawl nghaka an phun that dawn pawh khan a lawmpuina leh tanpuina ni pah fawmin cheng 10,000 hi a rawn thawh ve nghe nghe a lo ni a, a kha a ni a. Tichuan, chutia khan sawi tak zelah chuan High School zir bu hlui Mizo nun hlui part 2 phek 18 naah chuan chhak leh thlang indo 1877 atanga 1880 inkar lai khan khawchhak lam pasaltha Khawchhak lam chuan Pasaltha Vanapa te, Pauia te, Zabiaka te leh Pasaltha hmingthang dang an la nei thu a lo inziak a. Lehkhabu ziaktute chu Pu te, Bill Lalthangliana leh Ep Lianhmingthanga te an ni. Chu chu chhak leh thlang indo lai hian Liankhama ho kha chu Sai tual piah tual bung vel an awm lai a ni. Tichuan, kum 1998 ah Hnalan khua Pukap chhungah kum 88 mi chu Rabungah a zin a, a thlen in pa chu Pu Lalhnuna a nia. Pu Lalhnuna chuan, Pakap chhung Vanapa tuichho kam a phum nia an sawi hi i hre ve ngai em? Tin a lo zawt a. Ani Pukap chhungah chuan hre ngai lo, tuichho kamah te chuan kan ram vak fo va, lung tum vawm khawm te, lungphun te pawh a awm a, Heng chu engtihna nge maw ni dawn leh kan ti mai mai thin tiin a lo sawi nghe nghe tawh a ni. Tichuan khang kha a tlangpui deuh deuh kan han ziak a nia. Tah chuan sawi duh ka nei chhunzawm ta han sawi leh ta lawk ila. Vanapa tuichho kama sapui laka thi hmanlaiin sarthi te chu khua an zawn lut ngai lova, Chuvangin Vanapa chu a thihna hmun a phum a ni tih thu hi han sawi chian leh zual nan, a dik lo zia han sawi nan sawi duh ka nei a. A chhan chu Sakei seh ruang lak chungchang thu ah hian Mizo danah chuan Sakei seh te chu ramhnuai a phum lo a, zawn haw tur khan ni mai a. Heng thilah hian Reiek tleirawl, Bawk Kuia te, Dapkhan khua Ruma leh Chawngchhunga te sakei seh vek an nia, ramhnuaia phum loin an ruang hi lak vek, haw pui vek an ni a. Tin, Mizo pi pute an thlahte chanchinah khang te pawh kha a lo inziak vek mai a. Tin, Pu Silai Tangan Vanapa thlan awmna tih a ziak article-ah chuan Zote khua Lalkuala pawh sakei seh a nia, tin Thawmbunga pawh len deng sakin a seh a, lui dunga phum lovin heng hi zawn haw ve ve a nih bawk thu te a lo ziak bawk a. Tin, Vanapa fapa Raldua chu kan sawi tawh ang khan Zawlnghaka sakei hliam zimin a seh hlum pawh Ramhnuaia phum an lo zawn haw a ni tih te, Sakhming chul lo Vanapa tih lehkhabu NB Sanga chhangte ziakah kan hmu bawk a ni. Chu chu thil awm dan a lo ni a, Vanapa hi khawi hmunah pawh khan dil tlang pawh thleng lovin khawi hmunah pawh lo thi se ramhnuaiah ruang lak lova ramhnuai phum mai mai tur kha a lo ni hauh lo mai a, Mizo culture a ni dawn lova ramhnuai inphum hi amah ngei pawh a dik takin khati khawpa pat tlawmngai hmingthang huaisen a nia, Saitual an awm laia hmar ral an run pawhin an thianpa bo a, an ril a tam hlawm sia lam peih an awm lo, a lam peih chu buhhawp hian khat kan pe ang te an ti a, lam peih an awm lo, Vanapa ngei kha a kal ta tichuan an thianpa chu a lo thi tawh a, a phum a, a haw san a, tichuan vuite khua an lut a, a thiante ni va hmu em an tih chuan hmu e lo thi tawh a, sakeiin a seh loh a hai a seh loh nan a ei loh nan ih kan hai khuh lim liam kha tiin a thlen mai a, tichuan chaw an ei a, a ruang la turin an va kal leh ta, tah chuan Vanapa chuan an thian pa bo chu khup thleng laia thukin a lo phum hi a lo ni reng mai a. Kha kha eh thil awmzia a ni a, mahni thian te bo ruang zahawm taka tuam hlawmtu Vanapa tui chhoh kam a thi ni a han sawi a, a ruang la lo phum han tih chu a inpersan hle mai a, Mizo culture nen khan a inmil lo ta tawp mai kha a lo ni a, chung thu te chu keini ina kan chhui kan chhui dan a ni a. Tichuan Zawlnghakah khan Sanghnih pasarih a Vanapa lung kha a original tak chu a bo tawh a, Zawlnghak hi lo an nei ngun em avangin tun hmain an lo paih bo a ni tih kha a hriat theih a, Sanghnih pasarih March thlaah khan Rabung leh Aizawl YMA ten mi zaruk lai riak lutin an lung an han phun thar leh ta a ni a. Tichuan hun a inchhiah vang vang a, kum 2003 May thla khan Minister Pu R Lalzirliana Minister laiin a hnenah kan kal a, pasal tha te lungphunna tur sum te kan zuk dil a. Tichuan Art and Culture Director-a lehkha te kan kalpui leh ta a, tah chuan Vanapa hnung lo zui thin pasal tha hmun hrang hranga thi an thihna hmun phei chu kan hre vek lo va, chu mite hriat rengna tur lung phunna kha cheng nuai khat pek kan ni a. Chutih rual chuan Vanapa nupui leh fanau, Vanapa nupui pawh zawl nghak a thi a ni a, tin an fapa ral duh a thi bawk a, tin an fa hming koh Vanchiau a nupui Chawngthangi pawh zawl nghak a thi a ni a, chung ho hriat rengna lung chu Vanapa thlan lungphun tawh lai tlatin Vanapa kianga awm thin te an nih hlawm avang khan inhnaih takin kan phun leh ta. Chu chu Minister Pu R Lalzirliana'n 2023 June ni 14 ni khan a hmunah ngei a han hawng ta a ni a. Tikhan kan thu tlangpui chu a ni deuh in kan hria a, marawh chu tawi te han bilchah leh ta ila, Chalkhuma hian Vanapa chanchin a lo ziak hi sawi a hlawh ve tho mai a, thukhan han han sawi ta ila, Chalkhuma ral te siak eng kum 1902 a piang a nia a ro a, chu chuan 1926 March thla ni 25 lai khan Vanapa chanchin upa te zawt tawpin a pa Sapuithanga te zawt tawpin Vanapa chanchin a lo ziak a. Tah chuan Vanapa chu dil tlangah 1970 thi niin a lo ziak a. Ani hian thu a ziah dawn hian Tualcheng khua Puke lian vela nu hrang chuai lovi te lungphun liana thi ta tlan china te kha an dam lai khan kawmna chang lo hria sela chu Vanapa hi dil tlangah 1970 thi ni hian a ziak dawn lo tih hi kan han hre chiang thei ta. Tualcheng te, lungphun lian te, dimphai te chu khawi hnaih te te an nia. Dimphai atangin Tualcheng chu KM sarih vel emaw chauh a nia. Tin, lungphun lian pawh KM kua vel bawr emaw a nia, ni khat kal pawh tling lo ta. Chalkhuma hian lo han biak rawnna chang hria se an awm tih hriain lo an kawm ngat sela chu Diltlanga thi tih hian a ziak lo vang tih hi kan zuk hre thei ta. A thuziak hi belhchian a lo dawl lo khawp mai a. Vanapa chanchinah hian Vanapa i fahrah rethei tak ni ten a lo ziak a, mahse chu chu kan sawi tawh bawk Chawngza Khawlin a tunu Pi Lalluti hnena sawi dan. Pi Laluti tawngkam atang phei chuan fahrah ni awm pawn a lang lo khawp mai ang aw. Tin, Vanapa chu dil tlang awm laiin mi leipuia a feh a, a neitupa in a hreipui a paihsak han tih te hi a lo ziak a. A thu lakna te hian thu hian lo hre thau viau ni tur a nia. Marawh chu an thil ang ang kha ziak a ni ve mai a, ama hmuh leh hriat ziak a ni lo va, a awm viau te pawh han tihsak ta ila. Vanapa thingpua a neitupa in leipui neitupa in pa leh pa hreipui han inpaihsak tih te hi thu an hre thau deuh a nih hi, belhchian an dawl lo mang e kan ti ta maw? Aw khang kha a nia, chuvang Chalkhuma thuziak pawh hi chhuan tawlawl tlak chu a lo ni lo mang e. Kan ti a ni. Tichuan, tiang kha a lo ni ta a, kan chhiat dan kha kan duh tawk dawn hnai mai ang a, sawi tur chu a la tam na a, kan sei lutuk deuh ang e tih te an lo awm va leh hmel awm tiraw. A ngaihnawm hle mai. Thusawi phei thiam harsa tawngkam thiam loh phei chuan thu hi kan sawi vah nuai thei thei fo fo a nia. Min rawn kawm a hei a lawmawm khawp mai kan inkawm hi aw. E, inbiakna hun tha tak min siam sak avangin kan lawm e aw. Awle awle a lawmawm e keipawh ka lawm e. Awle, khati zawng kha a ni a, Rabung zawl nghak a Vanapa thlan chungchang te Pukawl chhawn a hnen atangin chip chiar takin a document te nen fel fai takin a rawn tar lang thei a, a rawn sawi thei a, a lawmawm hle mai. Mipui ten kan ngaihdan te comment lamah hnut chhiah ila tichuan side B lamah hnah lan lampang Vanapa thlan chungchang ka rawn content leh dawn a ni. Video te a tawp thleng a i lo thlir avangin kan lawm e.